khovel mishing kalpunga hian chhungkaw nu chula tanga chuak masaber te hi piang masaber animaya mase tharau lama ve thung chuan nu chula tanga lo chuak masaber fa te hi tharawa piang masaber ani ngal ngai lem lawani a omzia chu u nauzinga piang tlai berpo tharawa piang masaber ani ve theitlatani chung tharawa piang masaber te chu nova anga chung lawngtuktu tur kan ti thin te kha anlo ni ve thina in chung lawngtuktu tura tharawa piang masaber ni ti lawin enfia veang che pakhana chuan in chung kwa in thakal zela emo chaklo na lai in na ya te entirnan zuk le hmama rui lo ngai zungol veina mipat mechiat lama chaklo na a le thildanga te chung chaklo na chuan ne tua simma sabera itangem chutianga ni chuan chung ko ai o a in thoina hlan thei tur midang tana thu pha choya chung ko chaklo na bloodline curse emo generational curse thian faya ti chat thei tura pathianin ada te kan lo ni thina ni mikabung ni chang som pathum a khan kan en chuan sutlang tu chu an ma a akala an sutlanga kongkhar thlengin an kal zela chumi a chuan an kal chhuakani tin an lal chu an ma a akala lalpa chuan an ma a hruaya harsatna su chat tu chuan ma a hruaya lalpan an ma a hruai saka ti kan hmu ani kha isaya bung som pakhat chang khata chuan jesaya atangin chorno alo chhuakanga azung atangte a puak chhuak chu ara ang he shillong na thu hi iswa lo pian tur thu jesaya thla atanga alo chhuwa tur thu soina ni a jesaya thla atangin azung atanga chorno lo chhuak iswa chuan an chia aron sat chat anga chandamna aron thlen tur thu kan hmu ani he mo phurna hi chhungkaw lawngtuktu tura tharawa piang masate mo phurna tur chu ani ama saber din mun ilwa kha nangma mimaltan mai ani lova nangle I chhungkaw chandamna turata na sulsutu ini na zokani Josepha anga amale achhungkaw chandam tura ruat ini te sha angche achan chu chhungkaw zong hi pathian chhungte kan ni a chhungkaw tin reng ta na pa kan inchom chu pathian hi ni a chungmi te shwai tu tur chu pathianin chhungkaw tina lawngtuktu ada sakchin chhungkaw chanhim tu turin pani na a in chhungkaw member zinga pa ber ini emo nu ber ini emo fano pang ber pom ni la chhungkaw member zinga tharau indona machon na saber ini chinem ringtu ini awanga dodal na te Josepha anga huat ron lo ini chhungkaw a musit lo ber ngai nep lo tak Davida anga siak thi tur po arin kai lo berini mai thei kan hai fo chin ani chhungkaw lawngtuktu turte an lo ni chin nu le pa me upoin an mil lo unaw te nan musit ron chhungkaw a dodal na tok reng mai te kuta hian chhungkaw mal som na chabi hi pathianin alo da ve thina sin setana hian alo hmu ve a pathian thil tum ti hlo cham tur hian kong shangin na alo thok thin ani mase chu ti rualin pathian chuan chhungkaw thatna turin na thok hlau zok thina Josepha khan na unaw te hmu sita hlo a Davida poina chhungterin a hlo lova hani po in Samuela hapai ma khan hmu sita hlo hlea iswa me po hmu sitin a omani kha mase hengmi te hian chhungkaw tan leilewana mishing tan hian chandamna an thlen thung ani marka bungruk chang lia chuaning tin nge iswana soi zol nei chu ama kholama te ama leichin zinga te ama ina te chaul lo chuan choi moi lovin a om ngai lo ati kha hetianga hnol na hi ichunga alo thleng dai to mai thei chunga wangte chuan chhungkaw aswal berdin hmuna iloding rengve mai thei chhungkaw a telve oma moi lopo iloni mai thei chhungkaw zinga tharawa riltram na nei masaber ini chinem chhungte sia thiam velo khopa tharawa riltram na le tui halna ine te kha pathianin chan neya akai shoina che alo ni reng thin ani
Josepha mu mangkha a unaw te khan an sha thiam ngal mi lawa heng do dal na le sha thiam lo na zong hian pathian nen a shwai thleng che a pathian a rel tram na te ama be se na sa jok te a pe chi nang che shem na emo van duai na emo ti in kan lungai pha fawa ma se ani lo pathian in na nen min shwai thlena tur kong atana arwat min ti thiang hlim na tur te min tlen fai na tur man ruat te an lo ni jok chin a ko na ti hlo tling tura a cher na che alo ni china davida nun po khado dal na manga shwai ani kha shiak thi ani tir atangin a unaw te meu poinan ring zo lova lal solan tha tumina uma afapa absaloma meu poina do dal ani kha samza somli pali chang khata khaning tin nge asoi lalpa kalung pui chu fakin omro se ani chuan ka kut te hi ral ka azir tir china ka kun zung chang te hi beiturin azir tir bok chen pathian ko na anga rong I bol po a heng har sat na ang te hi I Chhungkaw a le ilai chin te atanga itonga ni chuan Chhungkaw lawngtuktu tura ta na pathian ruat ini a an tan dil sakin an chandam na lawngtuk sakin pathian du danin beize lang che pathum na a chuan Chhungkaw zinga tharau lambo ruaka shiat na thuk inei chenem thil thleng tur shiat lok na emo mumanga lo mu lok ang chi te tin Chhungkaw member puite aruka an sol na te lo mu emo lo shiat ruk te nei thei deuh I lo ni chuan anta na in thoi na hlana tong trai sakna ngai dam dil sakna nei turin pathianin adu che ani pathian hian information min pe mai ngai lawa mo phurna min pe jok thin ani Chhungkaw in mu khom ni khwa a tharau boruak rit tak mai I phur changa om chuan tong trai mo phurna I chunga in ngati sha thiamang che enge mu chang chuan zanlaya kai tho thut emo har thut chang te a om chinang tong trai ma saber chinang che mumanga thalo taka mu I nei po in tong trai sak turin mo phurna ikova a in ngatani ti isha thiam don nia tharau lambo ruak rit tak ten son sang tak te hi tong trai mo phurna ikova in ngat chu ani pathianin ashiat pui che ti sha ang che palina chuan Chhungkaw midang ten anti hlotlin ve mai thailo mo phurna hlen thei inei chinem midang te in sha thiam lo na soi fel sak tua te tang chinem pathianin achin fel dan tura sha ti rang chi a Chhungkaw pui thiam na I tho angai chin don ani he pui thiam rong bol na hi Chhungkaw tharawa piang ma sa te mo phurna ani chin Chhungkaw zinga a che zongin mo pu I hlo viau chinem engki ma amo latu ini chuan mo phurna lian tak pathianin a pe che ti sha la vui ngai suang che lalpa engtin nge ni ang tila a che zonga mo pu ini fo lo chuan lalpa I aw man chin lawa pathian chakna ring tura itana kong hong tu alo ni zok chin ani Chhungkaw lawngtuktu turini ti sherengang che Chhungkaw mo ichunga atla ka reng chuan thutluk na siam tu ini a I du thlan na chu musitin deovia ma se a kai shoi na ikova e ngathui hle ti hai lawang che Phim khur takin lalpa iron chindon nia ichung te chuan I thuron an lak na chan shelo ma se tharau lama an ma shoi tu ini ti an she thiam kher lawang ma se pathianin I hne na fin na le thu nei na ada chu mu theia pholanin a om tho thin rorel tu te bung som pakhat chang sari atanga som pakhata khan zep tha kha no chi zwar fapa ani awangin alai chinte nan musita atlan bo pha ani kha mase Israel ten mang anna han han to a amona thla ten an ron be don ta ka chuan zep tha tan puina dilin an wazong chuak le ani kha zep tha hne na lalpa chu kan kara shetu ani ang I thu ang angin kan tinge nge yang ti in an mi te zinga hutu atan le apui pa bera an siam ta ani kha Hei hi Chhungkaw lawngtuktu tur te din hmun chu ani chin musit tokin diriam tok fo chin ma se zep tha angin mamu ani huna lalpan ako na chan ada na chan ang an din hmun ang alo lang chuaka phumbovin an omhlen ngai lo ani pangana a chuan Chhungkaw ichen puite an tharau lam din hmun ve na thuk tak lalpan ape che ani chuan Chhungkaw lawngtuktu tura pathian ruat ini nge yang hei hi phurna mai pia lamani a pathian thinlung tong puina ani rorel tu te bung ruk chang som pathum le som palia khan lalpa vantir ko le gideon na in biak na kan hmu a
tin Gideon na hne na o kapu lalpa kan hne na om si chuan engti ziangi hetianga kan chunga thil alo thlen si min thla tu te khan lalpan ai guptara mata chu min shwai chho ani lom ni tia athil ti mak tak te min shil chin te kha khoya nge ani zo tak tuna azong lalpan min thlau thlader to ani midian ho kuta min pe to alom ati a tin lalpa chuan ama chua ena a hne na he I chakna hian kalla Israel ho hi Midian ho lak ata chanda mangche katir che ani lom ni ati a Gideon an thla kal zela har satna an to te a soi chuadan kha kan lo mu em ichung kwale thla kal zela har satna om china khan iril ru a oma veina thinlung Gideon anga inei chuan chung kota na mo phornai ko vain ngata Gideon anga ama chungte Midian ho lak atanga chandam tu tur ini a chung kolong tuktu tura ko ini ti siala lalpa chu Gideon hne na a om angin I hne na po a om zeldon ani ti sia angche Ezekiel abung kwa chang li atanga chang rukha kan en chuan tin lalpa chuan hne na khopui chu fangla Jerusalem chu fang chuak ro achunga thil ten om ti to te awanga thopika chapchin te chu an chala chin chiang che ati a tin midang te hne na chuan ka hriat nge in anunga son khopui chu fang chuak ula kuthak ro in mitin mu mai su sela khongai hek su putarte tlangwalte nulate naupangte le nu te thatfai vek ro chin chiana nei te ro chu ron nai su kamun thiang rima chan ro ati a tichuan biakin kota upahawa chuan an chanta a pathian in Jerusalem ten omna veya chapthin te chu chin chia zo turin thu ape ani kha chung ko ten omna te swalna te diklo na te awanga shiom tia chapa ve tu te chu pathian mit atanga en tu te pathian thinlung ang tom tu te ani a chan suana an kuta da ani awangin zo turati te anni thin chung ko ai o a in thoina hlana tong trai saka thup ha choi tu tur te anni thin awangin Ezekiel abung som ni pani chang som thuma khan ram chu achiat lo nan anjinga ta dai theu tu le ram chana ka ma a tang tur mi ka zonga ka musi lawa ti kan mu a chung ko ta na dai theu tu le chung kwa chan chu ana tura ilungai na irum na I veina kha palai na thotir tur chia tharau puina ani te sia angche lalpa I hne na om zelang pathian du zong angin I beisel don nia lalpan mal som cheu ro se